Với na chuan the way short movie kanen chun zom lenga episode masa khan awo zuwa khomi zombie changta ten an thu kan thlir ho towa huit bon lal fanu kha mun pakhata hian lokalin an lal motum malo nia ati tur chu ati hlotlin to thu le pui thiam le nau te chu khuwa an cham thu a khilani ma se tu na chuan pui thiam chu u kongan na ven ri thu a soya akal hat san ngai lo ani huit bon lal chu ron ding chuakin tuna thil du chu eternal fire ani thu le chu chuan power chakta ka pai thu a soya eternal fire an khuwa awm chu alomin kaltir mai mai tum lo ani lal fanu chuan an thil ti tum chu akuta da turin na lo nge na ma sen lal chuan akuta thil la da ma sakhan rin tla ka ni lo zia thu a soya pui thiam alo hmangai awangin ati turpo ati theilo thu a soya ni lal fanu chuan a ma khan alo invent tok lo thu a soya tuna thil du chu apa ti lom chia chu ani thu a soya ni huit bon lal chuan warning penghalin tun tuma ati beidon le chuan pui thiam chu a tha tur thu le eternal fire po anei tur thu a soya ni chuti lai chuan huit bon pasal tha kha ron kal ve a pui thiam chu man thei thu le u konga chuan veng ma se an ne thei tho thu a soya an vai po chuan a ne thei tur thu a soya ni huit bon lal po chuan a pasal tha chu a ring tok hle a anti tur chu a pasal tha kuta chuan da in a hote zong zong po ar chu a ti chak ngal bok chuti lai chuan awo zu chu zombie te la ka tang chuan a lo tla chemeka a hnu dewa chuan chawin thil khu mak tak hian a ron huala thok har ra ti hle ni chuti lai chuan mi panau pangkha na bol chuan a ron voma awo chuan hual vek to ni ma se awo chuan aligning power chuan a lo bei ve a zombie te chuan dar ngal chuai bok ma se zombie pakhat chuan a ke a ron se man tho ani ba je chu ron lang le in zu chu lo rui to hle a an bula mai cheom ho te chu zombie vek an lo ni te kha chuak bok tho chuak in anem son ngal veka i huwa po chuan makalo ti hle a chan chu thil lei lai chu a ron dang lam tak vek wang ani zombie nula te chuan an ron bei ngala i huwa le ba je chuan makan ti in dokan chuan an voma tan chiat an tum ta ni ma se zombie chu alo kal bel zela an thei to patlan chiat tumin ba je chuan a mel zombie ni velo chu alo hlia khram bok chu thila wang chuan i huwa nen an in then khrang pha ba je chuan room pakhat hi fapan le in ma se va hon chuan a chunga chuan zombie vek an lo om thowa tlan chiat na tur nei to loin a hlau thong hle ni bailang le ziawi kha ron lang ve le in kong ka kik thoman hria ma sen va hon chuan ba je kha lo nia zombie a lo chang ve to in bailang a chuaron be ngal bok bailang le ziawi chuan makan lo ti hle a u chinga chuaron kalin ba je chu hnai lo turin a ron hrila ba je chu tianga hol betin an phur bet theita ni ma se ba je chuan beile ta lo tum renga wangin u chinga chuan pen haratuma anu dewa chuan ron har thein u chinga na lo ben chan chu a kha thiam lo hle ni ziawi chuan tun lok khan a ron bei thu lo soya ma se ba je chuan a oi lo thu lo soin a ron be ni chuan an master chu an ngai ven masaka ngai thu a soya ni an pathum chuan tol letin ziawi chuan eng tin nge ba je chuan zombie nat na kai thei a kha thiam lo hle a ma se ba je chuan lo hnialin eng nat na ma kai lo thu a soya ni anua ujinga chuan fapan hnain ba je chuan eng nat na ma kai lo thu a lo soi le a ujinga chuan chho zalenin ba je chu lo lom hle ni ma se hnu loka ba je chu zombie a ron chang le a ujinga chuan a lo phur bet le ngala an master le u konga an mu wata ngai thu a soi bok ba je chu phur betin an master chu va hmuan tuma ma se thil khu lo cha mai ba ka ziawi chuan thok har ti hle ni u chinga ngai chu thalawin tuemo in an thlir rang hian a hria
anu dewa tuê mo hian a ron pan hnaya chupa chu I hua kha lo ni ani po chuan zombie na chu lo kai ve towa ma se pa ngai taka lo la tong thein zombie tam takin man tuman umek thua ron soya mun tinan om thua soibok ma se bailanga chuan tute chungchang nge soya lo kha thiam lo hleya I huan vapan hnaya tum chuan uchinga chuan a lo dang vata a chan chu ba chian nen an chu rola wang khan a ring mai theilo ani ma se I hua chuan ba chian cho cha ta na man thua soya har sa takin zombie te chu atlan chiat san thua soya ni I hua chuan khomi zong te chu zombie an chan vek to thua soya an ron zon mek thua soibok anu loka zombie te chu an ron lang tana man mota ka tlan sia in setir lo turin uchinga chuan a khil zui bok ma se an bei sei lo tak mai in zombie te chuan tlan chak hleya bailanga chu a ron zuan ngal bok ma se bailanga chu alo in veng mana zombie te nen chuan an in sual ta ni khomi te chu an dang lam thuta wangin I hua chuan makati hleya ma se uchinga chuan an ngai tuana an man thei to lo thua lo se ni zombie te chuan ziau chu be an tum tana ba je po chu che theilo wangin a chiai to hle ni ma se I hua chuan an chuan na to lai lir chu ron choi kangin zombie ho vai dar nan chuan a hmanga uchinga po chuan a por chak tak pakhat Sea of Sand an ti chu ron hmangin Sand tornado lian taka ron chuaka zombie ho chu pai son vek the ani ma se zombie te chu an la ron thlen bel zela man mo takin an tlan chele ta ani ma sen malama chuan lalfanu kha lo goma tuna chuan tlan chena om to lo thu ron soin hual be vek an ni to thu soya lalfanu chuan a magic ron hmangin bailanga chu ron man bet ngal bok Zewi chu lo mangang hleya lalfanu chuan in pemai turin a khilani ma se chu ti lai chuan uchinga khana va bei ve thuta a phat sana wangin lalfanu chunga chuan a lungoi lo hle ni ma se beina chu lalfanu chuan a lo bum hmana a lo bei let ve ngal bok ma se uchinga chem chu huelbon pasal tha khana ron dang thuta lalfanu chu tuma atina tir lo tur thua ron soyani uchinga le athian te chu an lo in ring ve ngala pasal tha chuan chu poina chu akuta da turin lalfanu chu khila anin beita ni bailanga chuan a wolf power chu aron mang ve tana claimin an norlet ve thei dewani pasal tha chu aron tang ve tak taka an pan hi chuan o sam takin aron nelet le thei tho ani uchinga chuan a magic chu amang tha thei to lowa a chan chu huan pasal tha chuan an chevela chakna om chu a hiblu vek to wangani puithiam zirlai te chu an chak zia thua hre thin lain an changna chu mi pa ngai ang mai ba kani lo thua ron soya chu mi hnu chuan zewi chu apan hnaya zewi chu hlau thone ma wangin man mo takin a lo tlan cheve bok ma se malama chuan zombie bajia kha alo goma I hua po chu zombie alo chang fel vek to ni zewi chu aron beizui ngala tlan chena tura nei to lo wangin pasal tha chuan aron manta ni chu chuan lungsipai te chu ti thinrumin alo beilet veya ma se ol sam takin alo beng son thei ani
ziawi khoi bo tum lai chuan bailanga le ujinga chuan engma ti thei an nei to lowa an hliam chuan a to hle ni mase be sei lo tak mai in lalfanu chuan a powar lo la khoma puitbon pasal tha chu va bei thutin abana chum ngal bok puitbon pasal tha chuan makalo ti hleya engwanga ti nge ni azota ni mase lalfanu chuan kati palani ti ba kin alo chang lo puithiam kha ron lang vela in thuzia khrilfia chuan alo la buai hleya ukonga chuan lo chain lalfanu in adu zia te chu lo soya a master po chuan lalfanu chu a thai hil top thei big lo in a hriani anu loka puithiam chuan thom engemaw hria pon lama chuan mi pakhat hian an re na chu ron pan mek ani puithiam te re na chu zombie tam tak hian an lo hual vek to lo nia ti chuan an ding char char do na mi puithiam chuan a zot bok zombie leader pathum singa pakhat chu ron kal hna in chutianga chhuma cha lai chuan a sipai te chu an tong thei lo thu a ron soya an ho tu te thu zom chuan an nom top thin ani an ho tu pa chuan puithiam le ukonga be tur chuan a ho te chu thu a pe ngala ma se ukonga chuan a lo hlau lo mel hle zombie pakhat chu vatlan phein anin be tran ta ni puithiam chu zombie general pakhat chuan theitop choina lo beya mase puithiam chuan lo bum zelin akuta lo man saka na takina lo nek thei phani mase maktak main zombie te chu an ron tho chuak le veka ama ai nan chak zual to zok bokani puithiam po chuan zombie te chu nek khru zo to lowa ukonga chuan theito pin alo bei ve zel bok an hne mai theidon lo wangin ukonga chuan a master chu tlan chet pui tuma sang taka zuang kangin an thlen ina khana lu pui leya kong khar chu kal zui ngal bok puithiam chuan a deu wangin ama hliam po chu a thidam theilowa zewi le anau te ho chu angai tu zual hle ni zewi te chu ron lang vele in lalfanu chuan zewi chu lo pan meka alo hlau thong hle ni mase lalfanu chuan i huale bajia virus kai chu apai bo saka bailanga le ujinga hliam po chu ati dam sak le bok angai nan khelo hlom hleya lalfanu chuan ati hlawa wangin anwai chuan ngai damadila apuar maktak chu ti chuakin chu chuan zombie te chu atol le tir vekani lalfanu chuan apa huitbon lalin eternal fire chu adu zia thua soya mase eternal fire chu puithiam thilven him tumberani awangin apa thupek chu azom theilo thua soyani athu soi chuan huitbon pasal tha chu athong hleya lalfanu ke a chuan ron chelin apa inati hlum ngei tur thu le huitbon lal la ka tangin tuman tlan chiat theilo thua soya mase lalfanu chuan hun tleman nei theinan chum chu ati chawak thua soyani lalfanu che dan chu pasal tha chuan makati in chung zong chu puithiam tan veka ti chu a khathiam theilo ani puithiam chu chuti tak chuan ami alam hangai azota lalfanu chuan puithiam chu nunan hlut zia hret chotir tu ani thua soya huitbon nia omsenei lo damreng chu athil du berani lo thu soin atan chuan mangai na chu thilhu berani thua soini lalfanu thu soi chuan huitbon pasal thathin lung chu atike som hne hleya zewi chuan lalfanu chu huitbon kingdom chuasan turle anmani ronzui ve tur chuan asoma mase lalfanu chuan lo hnialin chu hmunna pian na hmuna chuan phumni le adu zok thua soini chumi hnu chuan lalfanu chuan an master version hmu pui atuma pasal thapo chu la beidong loin lalfanu chu zui lo tum khram khram ani bailanga chuan alo khongai hle maya
ma se pui turin hunan nei to lawani an be sei lo tak mai in an thil ti chu huit bon lal chuan alo khredai towa an malama chuan lekhi chathi ronin siamin aura chak taka ron chuaka tuman an tlan chiat san thailo thu ron soin huit bon lal chu mungchang na ron chuak ta ni afanui na phatsana wang chuan a thinrim hlea bailanga le midang ho chu an lo in ring ve ngal bok huit bon pasal tha po chuan lalfanu chu lo ngai tu hlea lalfanu chuan soi tur ber po lo khelowin episode 27 chu top ta ni